UK Mipa serh pathum nei a awm ti hmuh chuan i te tlat amak danglam khop mai a pathum hian a rawn lawr chhuak e tina ni lo thunga mi pakhata minung pathum tiang devin hmun thuma a in then hrang tina zawk aneya a ruang zirchian tura medical zirlai te an pek atanga hmuh chuan in serh pathum nei hi tunge ni ti puan zara ni lowa a thito tiro chu a chiang thung pathum nei hi thilwang em mai niin doctor te chuan an ngai thina pahnih pawh naupiang mipa maktaduai ruka pakhatang vel chowa a awm thina pahnih nei pawh hi kumzali vel chinchiana awm tawh mi zabor vel chia an la awma pathum nei hi khawvela an hmuh chua voi hnin aniin hemi hma hian iraka kumsang ni som ni khan an lo hmu chuak tawh tuna an hmuh chua lena hi kumsom sari pariata upa taksa tang niin azir chiang tu te chuan an soi bawk ani azir chiang tu te hi University of Birmingham Medical School ami te aneya hetia serh pathum nei an hmuh chua ta ka chuan zir chiana zau zawk nei thei ni la rinain an tam mai thei nin an soya alandana tang a hriat mai thei bawk si lova a inzom na hi chung lama ani to wangin azira zir chian deuh ngat kha angai tlat to ne mi pasar hi pum chunga omlai karlia tanga karsari in kar vela in siama pakhat aya tamani don empty hi hemi chung hian a hril thina hormone pakhat androgen chu a hril tu berni tura an ngai bokane serh pathum nei chu amak danglam viau na a alandana tang chuan adanglam na te chiam awm le chuang mi alo tina ani ber mai chu sangdong China liwa chenga kumsang hi somni pakhat march thla khan anupui uirelaya phoka atan pha dai thung lua hian anupuin afanu tuition kaltura thla arei thei mai chu aring hlela zan khat chu azui ruta a anupui hi hotela apeng koi ta zau mai ari nomlo sanani tirin na anei zui ngala hotela hian lut vein a room luna avaluta mi pakhat nena anin chu kha lai awa mutamai luathin rim hian an pahni in kutathlaka ami pa hian ngaidam dil pain chengnoi somthum ka peang che installment voi thuma karon petlak vek don chenia atia lua hian arem ti ve mai boka anupui nena anin thren natur an boipui lain ami pa hian poisa dil lui ti zongin thu buai aron thelut ve ta dai mai ane lua hian anupui hlui ro man na niin tun thlengin alangaya achan chu anin thren hian an fanu en kol tu nianin chu na saviau haneo me kumsang ni somni pakhat November thla lua hi tiluina a mi poisa chu sak thu buaya thiam lo chantir niin tharuk chung tang turati ania anupui bialpa mipa hnena khan poisa pe turati ani bokane lua hian court sang zoka achung thu anrel na hi akhing leta mase court chuan a appeal na hi an hnol sak thunga court sang zoka kalpui zelin athu boy hi ngai tua thataneya kumin kumtir khan thiam chantir niin amai ro chu atan hun chung tur ang alo tang fel man vek to thunga court chuan luathil ti hi a hriat thiam thu achua thunga ne thenom te ina lut ruwa chemak sak thei deuhte anoma abaidai bozongin chelem lo ma se lungina khung ani tho Wells lam soima sata ila kumsom thum paruk mi damiana Newporta khosa aoma ani hi an thenom te omlo lain an ina alo valuta an thom nobal alo vasuk sak thrina an thenom te tan hian alo mom don te lul nen police te chuan in rokna chikhata ngayin thiam lo an chantir dai thunga
thlasom ni pahnih chung tang tur ati ani damian hi an thenom te in pahnia alut mana a in suk baka an bol hlote apai fai saka thom hnote po azar thlap baka chuata not fai boka ina hian an wine tlem alo tem ve ti lawa chuan thil lak chhuwa ane ngai mi alo a thlona na in tho sakna langa intify tu lak nen a inang deuh rengawme ina ti fai sakte hena hian lekha hnu chia thin boka hlautur le buaina tur engma om lo ania in nei le in te lo tui em phot mai se atia an na tho sakate hi an lom te chiam lo thunga an bol hlo lo om ta lo te an in lo fai vuk mai te chuan an ngai ati thalo zoka kanina hian tunge lo lut min hre chiang tak nge nia mel triat lo kanom lo hlanin engtin nge halo lu theile heng zong zong hian hlauna le chi aina min pe antia demiana hi in pahnina ati fai trumin cctv in alo la fuwa an manzui ta ne demiana hi chena in nei lo ania hetia mi ina alu hian a in bual fai ve thrina wine han thlit karkara man mo vak lowa hanin te chu nuamati zong takania athil tia hian lom thu soina tan an in ati fai sak ve thunga mi ti nat anei ngai lovin tharum tho zong in achengai lo bok heti chung hian achet na hi mi ti der thong thei thil tin thiam lo chan tirania thlasom ni pahnih chung vel atang dona an in ati fai sakte hian lom thuai ro chu an thil chia lem lo ani Greece lama ve thung thenom ten pona phei khokan pho awahnim thrina lungina atan phadon October ni riata khana neya sindos khuwa mi pakhat hi pona phei khok alova hnim wang lion mana tun hi hetianga chet voi khatnai ro ani haulo ahma poin an thenom te ramchin an hung chhunga awazuang luta an phei khok alova hnim sak to thrina midang chunga po hetiang hian alo ti to thrin boka tun hi phei khoka hnim lai an manna neya ahma in alo ti to thrin te ro an lo mu to thrin thungane an thenom te hian police an puna hepa hi thu boy siam sak niin thakhat chung lungin atang tura te neya an thenom te huam chung china kumthum chung kallo tura te neya phei khok ui ni ma hian engwanga phei khok nim tlat nge kani ka in hrelo kathil tia hian kazak khop mai tin phei khok ka hnim tlat chan hi a hriat bik lo thua soya a thenom te chuan trum thum vel kan phei khok aron hnim to a tharuk vel hetiang hian a cheto boka a chedan hi apa ngai lo em maya hanen liam mai chi ni lo hantia hewang hian police an punta tang turin antizui ta bokane